Tuisen Thruam thum khawhthla an tih kan tlawh leh nga kan kal leh a nga thian te nen kan chuak ho leh a voin pawh a lui hi cheng che lutuk ani lo ama ro chu dam lutuk ani lawa helai tuisen lui hi helai hmun bi hi chu tuisen lui hi Reiek khawbula hnar ania lui lian lutuk ani lawa henglai vel thleng hi chuan ama ro chu among lama a luang thui ve deuh hleka tlong azuk fin hma deuh phei ku chuan a lian ve to riau mai a thruam thum khawhthla an tih hi kan hmuang hian hei lung pher om chho zui a in phah zui mai a an nal lutuk lem lawa ama ro chu tiang luya kan kal dawn hi chuan lung pher vel kan kal dawn hi chuan moza hi bun theila moza nen hian an nal duh lawa a zia viau mai tuna pawh hian moza bun chungin ti hian ka kal chho ania an nal lutuk lawa a lung pher hi a zau a nuam khawp mai ei thruam thum khawhthla an tiang khan hei a khawhthla hi a lang chiang a nalh khawp mai saw lam vei lampangah sawn ka thian te ho ke an an thleng chho hmu sa a an local hmu sa a helai a hmun hi a awmna hi kawng atangin a hlavak lowa kawng atangin dar kar chan vel dawn chu kan kal thla anga chuan among lam atang hian tun tum chu kan kala a hmain a hnar lam atang hian kan kal boka a kal dana hi a zia ve ani kan kal hun hi ruah sur hlim chhawn deuh ania mara chu sur tam lutuk lawa a lui tui pawh hi lo tam deuh hleka tin a lui hi a nal lutuk lawa ama ro chu pat ek hi tlem a awm ve dewa a hnar lamah hian tlem chu a lo bal ve boka ama ro chu hmun dang kan hmun hma nalh leh tlaw pawh tam te ang ai chuan a trop lem lawa helai hmun hi kal an la tam lutuk lo wangin hmun dang te aiin a trop lo ani tuisen thruam thum khawhthla tih hmun chu ania mi ta tleia a hmun hi a nuam a thoveng boka tin a lung pher hi tal hon nan te a nuam a hian hei kan hmuang hian a lung pher awm thla zui hi thlang lam a lang thla vuk boka a nuam hle ani tuisen thruam thum khawhthla khan kan lo fang zo le ta der mai